everyone. Today we are starting off with a new unit, a new poem. So what is the name of your poem? Don't be afraid of the dark. It means a awmzia chu thim hlau suh maw a ni lo pawn zan hlau suh tihna a ni a. Thim hlau kan awm em aw? An awm lo ang tawh. Nge nia Mahnia zana bathroom a kal hlau tlat chhungte hruai zel ngai te kan lo awm engem aw kan lo awm em? Awm lo tur a ngai ila so you all are brave kids am I right? Ahh This poem is about darkness tih nia he poem hi thim leh zan chungchang a ni maw chuan thim hi Engmah hlauh han hlauhna chhan tur a awm lo va, thimah chuan engmah kan hmu thei lo va, mahni inchhung ngeiah pawh kal harsa kan ti a tawh. Enge kan inchhuih fo a, thil eng engemaw te kan intauh thin a, chu chu kan hlauhna chhan ber a ni tawh. Mahse, he poem ziaktu hian Engmah hlauh tur a awm lo a ni. Thim hi engmah hlauhna chhan tur a awm lo a ni. Enge khawvel pianphung thil ken pangngai ve mai a ni a, thil awm ve tur reng a ni a, chuvangin han hlauhna chhan tur a awm lo a ni a ti a ni. Chuan a ziaktu hi Ruskin Bond a ni a maw? Ruskin Bond hi India mi a ni a, enge thu leh hla ziah lama mi lar tak a ni a, a thu ziah leh a hla ziah tam tak te hi zirlaia college thlengin zirlai bu ah an hmang a ni tih kha han hre ta ila chuan enge a poem ah lut ila ka chhiar rualin an lo chhiar ve dawn nia maw read along with me. Don't be afraid of the dark, little one. The earth must rest when the day is done. The sun must be harsh, but the moonlight never. And those stars will be shining forever and ever. Be friends with the night. There is nothing to fear. Just let your thoughts travel to friends far and near. By day, it does seem that our troubles won't cease, but at night, late at night, the world is at peace. Hmm. Vawikhat kan chhiar nawn leh ang. Don't be afraid of the dark, little one. The earth must rest when the day is done. The sun must be harsh, but moonlight never. And those stars will be shining forever and ever. Be friends with the night, there is nothing to fear. Just let your thoughts travel to friends far and near. By day, it does seem that our troubles won't cease. But at night, late at night, the world is at peace. Tih a ni a. Chuan, now let's do the explanation. Maw line by line khan sawifiah han tum ta ila. Line hmasa berah chuan Don't be afraid of the dark, little one tih a ni a. Maw ah enge afraid awmzia chu afraid means hlau emaw hlauhna tih sawina a ni a, afraid maw. Chuan heta kan hriat tur chu little one a tih hi little child maw naupang te sawina a ni a. Tichuan he poem ziaktu maw poet kan tia poem ziaktu hian naupang te te chu thim hlau lo turin a chah a a hrilh a ni maw. Thim hlau lo turin a chah a hrilh a. Chuan next line ah engtin nge tih The earth must rest when the day is done tih leh a ni. The earth must rest when the day is done. Zan hi chawlh hahdam nan kan hmang a mihring te chuan tiraw tin ramsa tam tak leh thing leh thlai te pawn chawlh hahdam nan hian an hmang thin a. Ah chutiang chiah chuan He khawvel maw the earth also needs to rest an ti a ni. He khawvel pawh hian chawlh a mamawh ve a ni tiraw. Chhun lamah nasa takin hna kan lo thawk ta a maw kan chau em em a zan lamah chuan chawlh hahdam a mut hahdam siai siai kan chak thin a ni. Chutiang chiah chuan, so just in the same way, maw, the earth also needs to rest. Chutiang chiah chuan eng khawvel, he kan lei kan khawvel pawh hian chawlh a mamawh ve a ni. Enge nilengin a lo vir ve ngat ngat a, a lo vir kual ve char char a, ni helin ka rawng. Chuvang chuan a chau ve em em dawn a, tikhan zan lamah a lo chawl ve thin a ni. A ti a ni maw? Awmzia chu point he hla ziaktu hian keini mihringte ang chiah hian he khawvel pawh hian zan lamah chawlh a mamawh ve a ni, a chawl ve tur a ni a ti a ni. Next line ah kal leh ang. The sun must be harsh ti a ni maw? The sun must be harsh tia harsh tih awmzia chu enge hrehawm harsatna chi hrang hrang hrehawm te a ni a harsh chu. Tichuan chhunah ni a sat viau hi chuan enge a hahthlakin a hrehawm a tiraw kan chang hma em em a ni. Tian entirna nisa hnuaiah rei lo te te han kal ke a kal ringawt pawh hian kan thlan a tla zawih zawih a, kan hah hma em em a, hnathawk lem lo pawn tiraw a chauh thlak ngawih ngawih mai a ni nisa te em em hi chuan. Nimahsela zanah chuan chutiang chu awm ngai lo a ni tiraw zan thla eng hnuaiah but moonlight never a ti ta a ni maw. Mahse khatiang kha enge zan thla eng hnuaiah chuan zanah chuan khatiang hahthlak Kha awm lem lo a, entir nan thla lo eng kuau a, a va han lum em ka thlan zawih zawih mai kan ti ngai lo ni tiraw? Eng emaw han khaw lum deuh chang te chu awm mah se. Amaherawh chu zan thla eng hnuai ah kha chuan a nuam a, a hahdam em em a tiraw? Tin tlai lam ni a tlak ah phei chuan keimahni kan harh vang a a ni tiraw? Chuvangin he poem ziaktu maw poet hian the sun must be harsh maw but moonlight never a lo ti a ni. Chuan next line ah khan kal leh ila and those stars will be shining forever and ever tih a ni. Shining tih kha chu enge thil lo eng thil lo tle var maw eng kha a ni. Tichuan stars zana in hmuh thin kha maw they will always be there. Tiraw an awm reng dawn a ni. Zana arsi leh thla te kha hetah thla rualin maw ah stars along with the moon maw ni arsi leh thla te kha an awm reng dawn a ni kan kiangah zanah khan tih hriat tur a ni a. So the poet says there is nothing to fear maw there is nothing to fear tih a ni. Tiraw engmah hlauh tur a awm lo a ni. Ti a ni. Zan a nih vang khan eng nge han hlauh em em tur kha a awm lo ni. Thla te, arsi te kha kan kiangah a keimahni rual khan an awm ve reng a ni tih ka hriat tur a ni a. Ka kha a ni a, eng nge umm. A point hian tiraw zan naupang te kha zan emaw thim hlau lo turin a ti a, khawvel pawh kha enga chawlh a mamawh ve a ni, keimahni mihring ang chiah khan chawlh a mamawh ve a, chhunah chuan ni a lo sain a lo hahthlakin a lo hrehawm deuh pawh a ni thei a, amaherawh chu zanah chuan chutiang chu a ni ve ngai lo a ni. Aw, but moonlight never tia chuan ah thla leh arsi te kha zan lamah chuan kumkhua in forever maw kumkhua in forever and ever tih chu kumkhua chatuanin tihna ang a nia ka kan kiangah an awm reng dawn a ni a ti a ni. Chuan a dawtah kal thla leh ang. Be friends with the night, there is nothing to fear. Aw, be friends tih chu thian a siam tihna a ni a. Chuan he hla ziaktu hian tiraw poet hian the poet asks us to be friend with the night maw zan nen khan thian a insiam turin zan kha thian a siam turin min duh a ni. Chuvangin there is nothing to fear hlauh tur engmah a awm dawn lo a ni. Awmzia chu kan thiante in thian hnai vai tak tak inkawm ngei em em te kha in hlau ngai lo a ni tiraw nge mahni thiante hlau tlat in awm em? Awm lo ang tiraw. Chutiang chiah chuan kan zan kha thianah kan siam tur a ni. Aw ah kan mi hlauh thin te chu kan hmelhriat ngai loh kan la hmuh ngai loh maw hmelchhe bum ro deuh tiraw hmelhriat ni bawk si lo khatiang chi kha kan hlau thin a ni. Kan thiante kan hlau ngai lo a ni tiraw. Ah chu chutiang chiah chuan zan kha thiana kan siam chuan maw. Enge hlauhna tur thim kha hlauhna chhan tur a awm lo a ni, a ti a ni. Chuan a next line en leh ila, Just let your thoughts travel to friends far and near tih a ni. Entir nan zanah in lo hlau palh hlauh mai a, tiraw? Mahni in in han mu a, in lan hlau, in hlau ta hlauh mai a ni. Engtin nge an tih tak ang? What will you do? Aw, chutah chuan enge kan tih ang? Tih chuan, ah, An thiante kan han ngaihtuah dawn a ni tawh, kan thiante kan ngaihtuah ang a, kan han rim vel ang a, a nih loh pawn phone te a awm a, phone hmang te khan message in emaw kan bia ang a tikhan kan inkawm dawn a ni, a nih loh pawn kan rilru in kan inkawm hlim lai te tawh khatiang te kha kan ngaihtuah ang a maw thoughts tih kha ngaihtuahna suangtuahna tihna a ni a. Kan thiante, kan hnai vai taka mi thenawm lawk a mite emaw khaw danga kan thiante, kan chhungte pawh a ni thei a maw? Kang tiangte kha kan ngaihtuah anga, kan suangtuahna khan kan kawm anga tawng. Tichuan kan hlauhna te kha a lo kiam thei dawn a ni a ti a ni. Just let your thoughts, thoughts maw chu ngaihtuahna, suangtuahna, travel chu zin, zin kan ngaihtuahna, kan suangtuahna khan kan zin anga kan thiante kan kawm vel dawn a ni. Ti a ni, kan lo hlau hlauh a nih chuan next ah kal leh ila, By day it does seem that our troubles won't cease maw, troubles tih chu enge buaina, harsatna tihna a ni maw, ah chuan cease, C-E-A-S-E, cease kha chu enge ah stop tihna ang a ni a, tawp maw, ah. Bang tihna te chawl tihna te a ni a maw chuan awmzia chu by day chhun a nih ah kha chuan chhunah kha chuan eng nge kan buai em em mai a ni tiraw tih tur hi a awm reng mai a ni hna hi thawh zawh tih reng a awm thei si lo a tiraw hna thawh pakhat kan thawk zawh a dang tih tur a lo awm leh a. Thiante nen inkhawm kan duh a, infiam kan duh a, homework tih lo ngai, lehkha zir a lo ngai a, tiraw? TV ah eng nge cartoon emaw te en kan lo duh a, tiang khan tiraw phone ah games khelh te kan chak a, tikhan chhunah chuan tih tur tinreng kha a awm char char mai a ni chhunah hi chuan tiraw? Chuvang chuanin the poet says it does seem that our troubles won't cease by day tih a ni. Aw chhunah kha chuan kan buaina leh harsatna te khan Min kiansan zai reng an rel thei si lo a ni, chhunah hi chuan a ti a nih chu. Umm. Nimahsela, but at night, maw, nimahsela zan a lo ni a, late at night, the world is at peace ti ta a ni. Maw, peace, night chu zan nia, late at night tih chu zan lai zan a bikin zan rei tawh a sawina a ni a, world tih chu khawvel a ni a, Peace tih chu eng nge? Remna, muanna, thlamuanna sawina a ni. Mahsela zan a lo ni a, a bik takin zanah kan kan han mu a, tiraw kan mut thilh tawhah zan a lo ni a, kan han mut chiah hian engkim mai chu a tawp deuh thup mai a ni, tiraw? A reh huai a, hahdam thlak a, tih tur leh thawh tur lam kha khan min hmuak rih lem lo a ni zanah hi chuan tiraw nge niang zanlai lo nih phei chuan tiraw a reh thuap mai a ni tumah reng kha hnathawk leh buai mur mur an awm lem lo a kan mutthilh tawh phei chuan engmah nge lungngaihna leh buaina tur kha kan ngaihtuah tawh lo a ni. A nuam em em a, hahdam thlak em em a ni. So the poet says, But at night, late at night, the world is at peace. Maw zanah chuan a muang a chhunah buai em em in hna tinreng, hnathawh tur tinrengin min hmuak mah se, maw zan a lo nih chuan kan chawl hahdam thei a. Tiraw, thlamuang takin kan chawl thei a, chutiang chiah chuan khawvel pawh kha muanna, thlamuanna in a lo khat thin a ni. A ti a ni. So tikhan kha kha a poem chu ni a maw try to learn this poem this is a short poem okay short poem tawi te poem tawi te a ni a by heart thiam in lo tum ang a thiam harsa a ni dawn lo a ni chuan next class ah a exercise te kan ti leh dawn nia.